ole chili paste kan siam dona tun tum chu request ani tlat me subscriber ta jinga tangin mi lo siam la ti khanom tlata an siam don nia ti hian direct chili kan tiang chi kha kan chum zoranga ka tien ka chum zor vekanga atui kam ti khop khuan chu ka paste anga kan siam chho zelang so bar to azor thatlo chuan a paste adik thei lawa asom lei thei thin lawa hi ka man tur ania akan muina tur hei purun var chop ve thung ania ti chuan hei kat low paste so vek to karon tilang talawa paste level kha tilan vel kha boi thlak deuh hlek awangin karon tilang ta chi alawa no hrethiam do ania hi chu thil har po ni chuang lawa ti chuan fry pan masa berin tel kan da masa photanga tel hi sa thataka kan ang ronga chuan purun var chop ka kan thlaka chuan purun sen chop kan da ve le boka hi a thei sham chuan fine chop kan ti mai a chip thang theiang ber khan du thu samania chuan hi kan kang hui vek photanga chuan marcha ka thlak do ani ka marcha paste kha ka kan hui chogin tuna emi request tu khalo in sei la comment lo comment sham la request ani wang khan chuan hui thato khop maya mi amui that lo hian kong ro suang ren khop me a tui lo tura hian chun ka marcha paste chili paste berkha kan tela gesi sang dewa da chi ni lawa marcha kan thlak to hi chuan a bet dua a ud dua ud rim hi tui lo dua marcha phei chu ur char apoi lem lo tia hi chuan cho fina purun sen le purun var po lang le to mang lo hi tel po kha duai na tlem lek to man le ti tur ne tira kha chon tam de ulek man le ka tia ma se lo tam chi lo ni oily ve de ulek ki tui dua arei nuwa phei chon ro khul lai chon chi kan thlak phota Ajinomoto tlem te kan thlak le a black pepper tlem black pepper he tirim tui dua nain chopol thathiang berin chopol phota
vinegar ania hei frying pan a hian a bet theilo vinegar tel hi chuan a bet maw a tin vinegar hi comment a khan mi lo zo den nom boka tlema jong kan sei lok nga sei fi vek chu hara a thur se ka ami hian in kan thil pol ho ka ati kai roll baka a in mix dan kha ati roll baka te sa hi siam be boka chuan kan frying pan man ang chi a hi chuan vinegar hian in a bet lutuk tur ang chi te khati ang chi te kha aveng ve a thi rim nam tur ang chi te aveng ve boka kha miron zona chanan chuan light soy sauce kan tel le boka chuan oyster ani boka ginger garlic paste ania hei chuan dania kan phul le boka red color ania hei food color a chuan hi han pei shim la chuan rei hian a tui nge a chuan rei hian pei phat mai la tiang hi chu undersoner an chol to ang chi he ho hian min fak ve thin khop mai a kan chili paste kan loma kati hau khan mi lo en fu ni phei chuan tu yen ti ve thei khop maya kan lom thin khop mai chuan chuang chara hi rei fe kan chuan nuwa du to ka chuan atui melem ti en sin nan shim bola kan da vela tui don khop mai lo siam ve du inom chuan lo siam ve ula